an inang lova chuwangin LCM kan zawn angaya. Kan LCM zawn tur kha prime number an ni chuan an divide chuak mai la ngai tho kharon chuak le thina. Chuwangin kan multiply popanga LCM churon chuak mai don ani. 2 by 3 a hianin a hnuai zawk 3 atanga LCM lo chhuah na tur kha 7 nen kan multiply a 7 chuan a chung zawk 2 po kan multiply ve dona. 1 by 7 a chuan a hnuai 7 atanga LCM chhuah nan 3 kan multiply a chumi chuan a chung po kan multiply ve dona ni. Two le 7 kan multiply chuan 14 lo chuaka. A hnuai a 21 ania. 1 le 3 kan multiply chuan 3 lo chuaka. A hnuai a 21. A hnuai zawk ai nang to a 21 common ania. Chuan a chung pahnih kan belh dawn ani. A hnuai mi pahnih prime number an ni lova. LCM kan zawn dawn khan common factor an nei wangin a divide ve theitu 5 in kan an divide a. Chuan 2 in kan divide chhawng le a. A hnuai a 1 lo chhuah thap thlengin kan divide chuak ta ni. 5, 2, 3 kha kan multiply khawm le anga. A lo chuak chu LCM ani dawn ni. 10 atanga LCM lo chhuah nan 10 le 3 kan multiply a. A hnuai multiply nana kan hmanang che khan a chung po kan multiply zelang. A hma mi ten en khan inang renga. Ma se sign hi subtraction ani wangin a hnuai inang kan siam huna kan subtract ang.
improper fraction a kan dam saka ngaya chumi tur chuan a hnuai mi le a sira number hi natural number khania chu kan multiply anga alo chuk le chunga mi 1 ha kan belh don ani chuan a hnuai a 3 om sa 3 plus 1 to 4 ani 4 by 3 lo chuk don ani a sira number natural number 3 le a hnuai a 3 kan multiply le a 9 lo chuk tu chunga 2 om sa nen 11 lo chuk a hnuai a 3 om sa ni chuan a bak zong chu ama kan chaw da nang vek tho kha ni